Ramhuai Liamkawn, Ziaktu NDK Zarzoliana. Favang awllen hun a lo her chhuak a, pasal tha te chuan an silai an han tuai hnum a, run in lum hman lo lekin mihring te dai ngai loh leh thing leh mau leh rua ten hrisel taka ram an mawina, nghovara val rual te leh nungcha chi tin te tual lenna ngawpui tlang au Pual ranga ten an pual thleng mawi tak an ham puarna leh sirva ten lungduh di an chhai na tuk loh ram dai lamah salu chi hrang hrang phur chhuak turin tuan zai an han rel a, funpui an er sauh sauh a. An nupui fanau te chawlhkar hnih khat hmeithai tura hnutchhiahin an thang bosan vang vang tawh mai thin. Phul zuan an kai kum a ni a, Zaupui rama sih tui al sa in an tlan huai huai thin chu an sawi hrang hle mai a, pasal tha tam takin an chang tawh thin na chungin an hlawhtling mawh hle a, thawm mak pui pui an hriat thin bakah pasal tha thenkhat phei chuan awmnawm loh ram ram phahna khawp thil mak an tawng thin niin an sawi a, sai chal a ngho pawh themtleng chen laia sei kaptu Paihte pasaltha hmingthang Khamthanga phei chuan Zaupui sih a chan avangin a thih phah hial niin an sawi nghe nghe a ni. Upa ho chuan Khamthanga ramhuaiin a kap e an ti mai a, chu mini chuan Khamthanga te thian dun sih chang chu an tluang lo kher mai a, sa a rawn hnai dawn tihah chhuah lam atang chuan ramhuai khuangbeng thawm a rawn chhuak a, A bengchhen dan chu na mai lo tak hi a ni a, lei chara batling hnah ro pawh a nghawr dawt dawt thei hial a ni. Lu hi a luh ngut ngut a, an thian dun sih chang hlawhchham chuan vawmbal kung hlimah thut hmun an han rem a, ni chuan suk chen chauh ka la hma bak tawh a, hawn tuma kal an han siam chiah chu an kiang khawi emaw lai atang hian silai a rawn puak ta dur mai a, Khamthanga chu a hnung lamah a kat nawk a, a silai kawm pawh a keh thawt nghe nghe a ni. An beng a kiu vung vung a, Khamthanga chuan a awm chu thil eng emaw hian rawn deng dawtin a hria a, an silai erawh a puak hauh si lo. Khamthanga chuan nizan khan mutmu tuah bar lovin sazu in min seh in min chhaih zan khua ka ti reng a ni tiin a sawi a, thil awm dan chu mak an ti dun kher mai. Khamthanga taksa ah chuan hliam hmuh tur a awm lo na chungin a awm leh a nak vei lam chu a sa vung vung hian a hria a, hmeichhe lungno leh pazuau deuh tan chuan tawrh fe tham a tling awm e. In an thlen rual chuan mak tak maiin Khamthanga awm leh a nak vei lam chu mei a hliau ang tuak hian a rawn durh chhuak ta thluah mai a, a nak atanga a khelh bawr thlengin a paw dum thual mai a ni. Phulzuan tual upa Chawnghlira chuan rammi meithal thlah lai indentir palh chu kan tha chhuak mawh teh a nia, ngaihthah hauh suh u a ti na chungin damdawi lamah an ngawng hle si a, damdawiah ailai dum leh hruivan kai den dih chawhpawlhin a hmuam hmaah an tuam hnan mai a, a ngeih dawn viau nia an hriat rualin an ram chhuah nia ramhuai silai puah hun vel a rawn thlen apiangin Khamthanga awm chhung chu Meiling a deh ang zawk zawk hian a awm nitin a, pasal tha lunglian leh tuar chhel tak ni mah se a na a chhuah tawh vek vek chuan a mittui a tla fap fap thei hial a ni. Tun hmain pasal tha Khamthanga nu Zenza Chingi chu ngawr a ni a, chung lai chuan ngawr damdawi tha bera an sawi chu hauhuk thisen lum lai in a ni. A theih hram chuan hauhuk chu a nung chung khan a nghawngah an zai a, a duhthawh leh sehhel fawr deuh chuan hauhuk nghawnga thisen lum lai ngei kha an fawp a, hauhuk thi tur chal chang chuan a thisen fawptu tukhum sam chu a ṭham vawng vawng mai ṭhin a ni. Ngawr chak vak lo tak khan Ngaihnam leh dam inring tak chunga hauhuk thisen a inkhan, chu hauhuk thisen ngei mai chu a dampui ve tlat zel zu nia. Khamthanga pa hming chu Suak Zadova niin sakap thei leh ramva chal tak a ni nghe nghe a. Vawikhat chu tlau hmuna an awm laiin an lo vau a, zairum kungah hauhuk lian deuh mai hi a kap a, a nupui chak loh zual lai tak a nih avangin a lawm hle mai a. Chhar tura a va kal hnaih chuan hauhuk chu ril tla pur chung hian a lawnna thing bul nghengin a lo thu thluang diai mai a, Khamthanga pa chu a lo chik khum nghur nghur a, Dova, I kutthlak a na ngiang mai, i fapa ngei pawhin a la thihpui ve dawn a ni a rawn ti ta mai a. Suakzadoa chu ramvachal leh pangawl tawt tak ni mah se, chu hauhuk danglam tak hmaah chuan a zam chhe der mai a ni. Chu mini atang chuan sa lama a kut a chawlh bakah dam that ni hmel a hmu tawh ngai lo va, Kha hauhuk ka lo kap kher kha chu aw a ti vawng vawng thin a, a hauhuk ka avanga a lunglai chhir chuan ban a chen a ni hawt e. Rei rial lovin ngawr natna in a tlak buak zui nghal zat a, a nupui Zenzachingi thih atanga rei lo teah a thi ve ta mai a ni. Upa ho chuan Khamthanga pa hauhuk kah chu hauhuk pangngai ni loin a nupui damlo Zenzachingi thla niin an sawi tlat thung a ni. Khamthanga te chhungkua chuan chutiang thil chu tun hmaa an lo pal tlang tawh avangin Khamthanga dam loh dan chuan tlang ti ti a ti tam a, tun hmaa a pa hauhuk kah nena ngaihdan lo suihzawm tawk lah bo lo. Mi thenkhat khawngaihthla a lak rualin mi thenkhat erawh chuan an ṭihkhai ang viau lawih si a ni. Khamthanga chu a ni telin a chau a, a nak chhungah sephung lut a, a awm chhung vel chu rawn nawr tawk tawk thin ni te hian a hria a, han in enkawl vak dan an hre si lo. A na a rawn chhuah chang chuan tuisik lem pawh thil harsa a ni a, engmah ha loin puan a veng tawrh a, che chang tur awm loin a pum tluk der zel mai a ni. A chauh viau tak hnu chuan sih a chan nia a thawmhnaw inbel thul mawnga an hnawh ngei mai chu thuk a thawlh ang nuau hian a kang hek huam ringawt mai a, engtia lo kang ringawt nge a nih tuman an hre lo. Khamthanga chu ramhuaiin a kah atanga chawlhkar thumnaah a thi ta a ni. Chu mi hnu atang chuan zaupui sih chu an sawi ṭih khai leh zual a, mi thenkhat chuan sih kam ṭiau pho dupah nausen ke hniak danglam tak hmu hial anga insawi pawh an awm a, sih huai nei tiin an sawi ta huai huai mai a ni. Phai leilet siam chu an eizawnna bulpui ber a ni a, leilet tur ram pharh zau pui pui a la tam avangin tlang hran hran atangin pem lut an tam tial tial a, Churachandpur Tuithapui phai atang te, Champhai, Khawbung, Aiduzawl, Kawlkulh, Vanlaiphai, Khawdungsei leh Khuangleng atang ten an pem lut nual bawk a, tin, Zohnahthlak, Chipeng, Thado hnam pawh an lut nual a, Chin Hill atangin Hualngo Lal Zahuata khua Seipui atang pawn an pem lut nual bawk a ni. Favang awl len lai tak a ni a, buh pawh khup thleng thlengin a dum hlurh tawh a, pasaltha sakap thei tak Thangliana leh a thian Chawngkunga chuan Zaupui ram sih huai nei an tih chu chan ngei an tum ruh hle mai a, zanriaka chan tum an nih avangin funpui an er tluk tluk mai a, an inpeih hnu chuan Zaupui ram panin an liam ta vang vang a, sih awmna an thlen chuan an mit an han len a, Sih ruam tlak lamah chuan chhun pachangah pawh thim rum rum khawp a ngawpui tlang au dur khup mai chuan kawlkil tawp thleng hian a zar thim khung mai a. Sih thlang lam inchhung dung chen velah chuan fah tuai mihring aia sang fe tur hi ram hruiin a bawh awn du mai a. A velh zawng zawng deuh thaw chu tul pik hlirin a khat tlat mai bawk a. Sih kam vela sahnu thar lam chiar dup mai chuan Thangliana te thian dun chu a ti phur zual kher mai. Sihawmna ral lehlam pual lawiah chuan charpui chawl lian zet mai a kawr pawvar vo tawh hi vau hawlh zawngin a mu kham zuah mai a, a ler lam chu ramhruiin a bawh khat luk a, a tang ro thenkhat chu ramhrui karah a lawr fur mai a. Thangliana chuan chhura rual zeta lian charpui luang chu a awlan silai ngul sei riang ruang nghah chhanah hmangin chankhan rem laiah a thu ran a, a channa atanga maupui tluk thum velah thingtu luang beh chhanin Chawngkunga chu a thu ngawi ran bawk a, sa a lo chhuah ruala an meithal thlah nghal thuai thei turin an inring a ni. Rei ngial an chan hnu pawh chuan sa engmah a rawn chhuak duh ta reng reng lo mai a, sahniak thar lam chiar dup si a, sa a rawn chhuak duh hauh lo mai chu mak an ti viau mai a, miin sih huai nei an lo tih kha an hre chhuak vuai vuai mai a, khua a tlai zel a, ni pawh suk chen chauh a ni tawh a, Thangliana chuan sa a chhuak dawn lo niin a ring a, a han inthlah dul deuh a, Chutih lai tak chuan an thlang deuh a thing hmunah chuan hnim hnah tawn ri sun sun thawm a rawn chhuak a. Thangliana chuan a silai chu a ban nghal a, thawm rawn chhuahna lamah chuan a lek kawh nghal thuai a. Chawngkunga pawh chuan thingtuluang behchhanin A silai a hmer nghet sauh sauh tih a hriat theih a, reiloteah chuan Sihkianga fah tuai chu a rawn che ta laih laih mai a. Thangliana chu a inring zual sauh a, mahse ramhrui zam chuan a hliah tlat avangin eng sa nge tih erawh a hre mai thei lo va. Mak tak maiin Chawngkunga chuan sahu a sual ta tlat mai a, Sa tam tak kap tawh niin sapui meuh pawh a lo kap tawh a, chutia sahu a han sual tha leh ngat mai chu mak a inti hle a, a awm dan chu a duh lo hle a, a ke in leh rawt tawk tawk ringawt mai a ni. Vawi leh khatah chhak lam atang chuan huihchhuk thli a rawn thaw vuk a, Ngaw chhunga thing hnah chu an che luai luai mai a, chutih lai tak chuan vau chhung atang hian Lalruanga se hnawt hi a rawn thlawk chhuak phur a, sihkama tul pikah chuan a lut a. Chutih lai tak chuan vau chhung atang hian zuk chal hi a rawn chhuak phei ta bur bur mai a, A ki hreu bawr vel erawh chu ramhrui zam chuan a hliah tlat a, Thangliana chuan a lu zawn velah tinin a hliahtu ramhrui a rawn phelh rual a, kap nghal thuai thei turin a silai hmeh perna chu ngun takin a kut zung chalin a kuai ran a. An awmna leh sazuk awmna chu mau tluk thum emaw vel chauh a ni tawh nghe nghe a. Chutah Zukchal chuan fimkhur takin sih awmna lam chu a rawn pan phei dan dan a, sih ruamah chuan a lu chu chiang takin a rawn lang ta ruau mai a. A ki hreu ropui zia chu a zar hian a zar bum mai a ni. Chutiang reng reng a zukchal ki hreu mawi chu Thangliana chuan a piana hnu lamah a la hmu ngai lo va. Kah tuma a silai a hmeh per dawn lai tak chuan mak tak maiin chu sazuk ki hreu karah chuan nausen duhawm zet mai changel lai mukheh ang piak a ngo var leh chum biang mai hi a lo thu reng mai a. Sazuk ke pen zawng chuan a nui sen sen reuh a. Chu thil danglam tak mai Thangliana'n a hmuh rual chuan a mit vai a nih ringin a mit chu a han nuai a, mahse a thil hmuh chu a la pangngai reng si a. A piah deuh thingtuluang phena Chawngkunga thu lai chu a va mit sir a, ani pawh chu a lo meng phawk nasa na ngiang mai a, an pahnih chuan Sihkianga zuk chal chu thlirin an ka hau ringawt mai a ni. Thangliana chuan chu sazuk chu kah mi nia a hriat loh avangin thawmdim takin a silai chu a han dah hniam deuh a. Nimahse, chu sazuk chuan a lo mitsir hman a ni ngei ang, a inher vut a, a rawn chhuahna ngaw chhung lamah a lut leh ta a ni. Ngaw chhung lama a luh bo leh tak hnu chuan Thangliana leh Chawngkunga chu an in en ang he haw a, engmah sawi hmasak tur pawh hre lovin tawk fang chu an ding ka hau ringawt a, Chawngkunga hmelah chuan eng emaw hlauhthawn rukna tak a nei tih a hriat hle a, zam aw deuh dai hian, U Thang, kan thih phah mai lovang maw? Hmuh thiang lo kan hmu si a, a ti lawi rat mai a. Nakinah chuan Kunga, Eng em kan ti lovang, mahse hetiang thil hi upa te hmuh duh loh zawng tak a ni a, an lo hmu palh a nih pawhin hmu lo ang maiin an ngawih bopui mai thin, Thangliana chuan a ti a. Chulai hmunah chuan rei pawh awm duh lovin an insiam sawk sawk a, in lam panin an haw ding nghal vang vang mai a ni. In an thlen chuan Chawngkunga chu a damlo nghal char char a, mite chuan sih huai vanga damlo ni ngeiin an ring hlawm a, mahse eng em ti lo chuan chawlhkar khat hnuah a rawn tha chhuak ve leh ta a, Thangliana leh Chawngkunga te thian dun chuan Zaupui sih chu an chang leh tawh ngai lo a ni. Chu mi kum chuan buh a tul zum phat atangin sazu a puang nasa hle a, chak aiin buh kung chu a lei seh chin atangin a chhilh rem rum mai bawk a, hawp khawp thar loh mai pawh an phang rum rum hial a, vahsan lak lai atang rengin thosi leh vai hmite Tawmna ngawpui dur khup chhungah an khawsa a, an bawrhsawmin natna mak pui puiin a tlak buak awl lo va, pachhe kum tiam an sawi ang maiin sikserh, tuihri, santen leh kawtha lo an vei chuah chuah a, an boruak tawn runthlak zia chu sawiin a siak awm lo ve. Kum 1928 vawkhniak zawn thla chawhma lamah chuan Chin Hill ram khawrua atanga pem lut Mangduna te chhungkua chuan Miauhla leh Tahan inkara tui ro lui kamah khian leilet nghakin an invalh a, chhungpuinu ber. Hlawnṭiali chu hmeichhe ruakhau leh huaisen tak a ni a, a nulat lai aṭang rengin a huaisenna chuan khual a kai a, mipa tam tak tluk lo a ni. Khawruaha an awm laiin vawikhat chu Hlawnṭiali chu amah chauhin a feh a, thlamkianga behlawi hmun a thlawh lai chuan savawm sumsarih zeta lian hian rawn nang chingin bei a tum ta mai a, Hlawnṭiali chuan zam hlek lo hian a tuthlawh ha bul chhah ṭha leng lawng chuan savawm hnar kawnah tak lainatna tel miah lovin a han hlap teh reng a. Savawm chuan a lu thin nur nur pahin thlam thlang lamah a paithlak san ta uan uan mai a ni. Vawikhat pawh an fapa hmel hmuh hmasak ber biak hrea a thu tung thei ṭan tihah lo sul an hawn kawngah Sakeiin sazuk a seh a, feh kawng thlanga ṭulpik hmunah a sa seh chu a thei ri bup bup mai a. Hlawnṭiali chuan, Hawh teh, biak a pa, tawnsa bawp kan man e, hleh i zu dil teh ang hmiang tih leh sakei awmna ṭulpik lam chu pan a rual ta mai a. Sakei chuan a sa seh chu a ir a lo ei mek hi a lo ni a. Hlawnṭiali chuan, E khaih, Sena, kan ei khawp kan han hlep ve teh ang aw, a ti a. Mak deuh maiin chu sakei pawh chu hmeichhe awmnem hmaah chuan zah a lo ngai thei na ngiang mai, mawngrit fahran hian ropui hung phenah a inthiar fihlim san ve mai a. An sa chan lai chuan rawhung phen atang hian sakei chuan a rawn en dauh dauh thin a, a changin lei nghawr dur dur khawpin a rum thaih thin a. Hlawnṭiali pasal Mangduna zawk chuan lungmuang lo fe hian sakei chu a zumit sir leh zauh thin avangin A sa chan lai chu leiah a thlauh phah ta fo mai a, Hlawnṭiali ngaimawh ta pheng chuan, Khawnge i hlau a nih kha, ka puan hian kan hliah teh ang che, a ti a, a pasal hnungah chuan a puan a zar hliah ngat a, sazuk sa chu an duh tawk an lak theih phah ta a, Hlawnṭiali huaisen zia chu mite hrilh fak a tling hial a ni. Mangduna te nupa chuan fapa pahnih an nei a, a upa zawk Biakhrea chu ramṭang rual vel niin a tlum zawk erawh a bawk khup ak ak thei tawh a. Tuiro lui chheh velah chuan ramsa te awlsam taka hmuh theihin an la tam na ngiang mai a, zawng, ngau, Hauhuk te chu sawi loh, sazuk, savawm leh sakei te pawh an la tam hle bawk a, an awmna chu ngawpuiin a hual vel khup avangin Chingpirinu leh chhimbuk hram dut dut thawm te hriat tur a awm deuh reng a, zan lamah phei chuan ri chuah chuah thei a pui a tam khawp a, chung u leh dawngthlek te chenin an ri tlaivar hlawm thin a ni. Mangduna te chenna hmun Tuirolui ral lehlamah chuan leilet siam kawl ho in nga lai an cheng a, Mangduna in luah chu a hrang tia han sawi fak theih ni lo mah se, ngaih ti tha lo tawk hian thil a thleng fo mai a, Hlawnṭiali chuan an inah an chhungkaw mi ni lo, midang cheng ve an awm niin a hre tlat mai a. Thawm vang reh lai takin inchhungah mihring che chhuak thut thawm te, khuh ri kharh kharh thawm te, nui ri te an hre thin a. Zanah chang ni lo, chhun lai pawhin chutiang chu an hre fo mai a ni. A chang chuan chhuat dunga mihring kal ri thiap thiap te, ruang am hmuh theih si lova rawn kal pel fua tu awm thin te leh chhuat laia puitling zuang thla dup thawm te an hre thin a. Tlangbana an puan zar te hi a lo tla vek zel a, tlangbana zankhua a thawmhnaw inbang tang thei a awm ngai lo hial a ni. Tin, an hnathawk hah chhuat laia an han tluk zal chang te hian rawn khawih harh zawk tu awm ang mai hian an harh hlawl hlawl zel mai a ni. Nikhat chu Indaikung khua a tlang chhum a fapa Darthanga ngawi en chuan Tuiro lui dung zawh chho in Mangduna inah zanriah chaw a fak a, chutia amah chauh a zanriah a kilh lai chuan tlailam thim hmul a nih tawh avangin Mangduna chuan Dara thutna kiang chhuat laiah an lal ṭin ung ang khek khawk chu a dah mai a. Dara chuan barli bar nga bak a bar hman lovang tihah a hnung lam tui dehna aṭanga rawn thlir rengtu awmin a hre ta tlat mai a. Inneitute lah chhuat laiah an mu tlar dal hlawm si a. A chaw ei pawh chu awm nuamin a awm hlei thei ta lo va, a hnung lam chu vawi leh khatah a han hawi thut mai a, tui dehna luhka ah chuan tu tih hriat loh naupang dawl dang tak lo ding reng hi a hmu ta mai a ni awm e. Dara chu chu mi zan chuan mutmu tuah bar lovin a buai zan khua zak a, rei tak chhung chu a dam loh phah nghe nghe a ni. Tlai khat pawh zanriah an ei kham nu berin chhuat dungah hmun a han hawl kual a, Mak tak maiin an naute chhuat laia an mut chu a hriat loh hlanin inhnuai sut awngah a lo phiat thla daih ringawt mai a ni. Vawikhat leh pawh pa ber chu unau hmelhai hun velah tuichawi turin kawmchar lamah hlumbel nen a chhuak a, tui a thal lai chuan lui hnar lamah naute tap thawm a hre ta thut mai a, mak a ti viau a, a hlumbel chu hnutchhiahin naute tap thawm lo chhuahna lam chu a pan nghal thuai a, Tap thawm chu tuipui suthlah buk zawnah a chhui tawp chat a, khua a thim deuh chhulh tawh avangin a va pawh mai ngam bik lo va. Nakinah chuan enge naute tap thawm mai mai kan hlauh viau chu ni tia tlak bap bap pah chuan tuipui suthlah buk chu an keu thut mai a, tuipui suthlah karah chuan a fapa tlum zawk tia awr Nausen ngo tak hi a lo mu kawm ngal mai a, Mangduna hmel a hmuh chuan chu nausen chu ṭulpik thim karah a relh bo ta daih mai a ni. Thi ṭin thla chawhnu lam a ni a, tukkhat chu zingvar hma aṭangin ruah a sur bur bur mai a, Mangduna chuan chiseh i lo lam turin fur ruahpui tak mangkheng hnuaiah siksil khum chungin kawlpui panin a kal chhuak a, Tuiro atanga kawlpui chu paṭuan ṭha deuh tana chawhma kal chauh a nih laiin chu mini-a Mangduna kal chhuak erawh tlai zanriah chhum hunah pawh rawn thlen tih reng nei lovin Puallenga thlang tla ang vang vangin a thawm a dai a. Chutih lai chuan ram a la ngaw chhahin sapui pawh a hnai viau ṭhin reng a. Chhungpui nu Hlawnṭiali chuan an pa kal chhuak chu sapuiin a lam bun a nih a ringhlel ta lova. A mang ang thlabar ta pheng chuan Diti pa an chempui thiah chu a la lawk a, pa ber zawng tur chuan unau hmelhai hun veng vawngah a insiam ta chuk chuk mai a ni. An fa u zawk Biakhria hnenah a nau chu lo awmpui tlat tura a chah hnuah siksil khumin a chhuak ve nghal a. Nimahse, vanduaina chuan tumah thliar leh thlei a nei ngai nem maw? A pasal zawnga kal chhuah tum mek, Hlawnṭiali chuan an leikapui a rap pial palh a. A tlakna lamah leika zapui lawrah chuan a tai a sawh a, a phing a sawh keh ta a. Pawn bathlar leikapui hnuai thim seh chinah chuan nutling hliampui tuar mek chu thih sualin a rum a rum a, a tawrhna hriatthiampui ve lo ni awm takin ruahpui van awn lah chu a buak hian a baw tlawr tlawr reng a. Biakhrea chuan chu nutling rum thawm chu a nu rum ri ngei a ni tih a hre nghal thuai a, Hlawnṭiali chu a tui a hal huam huam a, a fapa Biaka hnenah chuan Mamte, tui mi suah teh khai, a ti a. Nimahse, a fapa tui suahsak a lem rual chuan a hmel chu hmuh theihin a rawn dang nghal sawp sawp a. Hlumbel kianga tui sik no a tlak rik bawl rual chuan Biaka nu chu a zawi nghal hnawk a, a hliam chu a thihpuina tur khawpin a na tawk a ni.